Serchhipa Auditorium an sak lai khan ramhuai a awm em ni? By Zautei Fanai. He thil thlen lai hian Serchhip Field Number One a Auditorium an sak mek chhungah ramhuai lampang a awm nia sawi a ni a, zan rei lamah tho mak tak tak hriat a nih bakah a hring a hrana hmu hial an awm nia sawi a ni bawk a. Hemi chungchangah hian mipuiin thil chiang zawk an hriat tha hriain District Information and Public Relation Officer Pu Andrew H Lalremruata hovin Serchhip tual chhung chanchinbu mi thenkhat ten September ni hnih sanghnih 15 khan he auditorium hrang ni an sawi hian va tlawh a, thil awm dan ni an hriat tlangpui chu hetiang hi a ni. Serchhip Field Number One a Auditorium sak mek chhungah hian hnathawktu vai leh chawkidar te an riak thin a, heng mite hian thla hnih kal ta vel atang khan zan dar 12 hnu lamah thawm mak tak tak an hre fo mai a, an thawm hriat hi zan dar 12 leh zing dar li inkar velah a ni tlangpui a, chawlh chawlhkar kal ta ah khan Auditorium chung chiah La phui loh thawm turin Aizawl bawngkaw nawt tlangval pahnih leh patling pakhat Duata, Tea, Buanga tih an koh mai te chu an lo kal a. Zan lama an thawm hriat thinin a tih mut that theih loh fo avangin zirtawp ni kal ta August ni 28 zanah khan anmahniin an sawi danin zu chu an inrui sauh sauh va, chu thlahrang ni a sawi chuan cho ta. Mak tak maiin hemi zan hian thawm hi awm miah lo va. A tuk inrinni August ni 24 zanah khan zan dariat velah Auditorium chhawm chung ruk pakhat an mutna sir bang bulah kawngka an inkalkhum vek laiin a thlang lam tukverh silpawlin an zar chu mi pakhat mihring ni ngeia an hriat hian a rawn keu niin an hmu a. Chumi hnuah chuan An mutna bul lawkah plyboard an kham hnuai. Awng thim zing atang chuan mi pakhat mihring pangai mit aia mitmu lian a mit lehlam samina a khuh chuan a rawn bih leh a, chu chu Duata han tih chuan a tlawh a, mahse tlawh huh tur awm lovin boruak tlawh ang maiin a awm a, chumi hnuah chu thil chuan Duata chu a rawn bawh ta. Chuta tang chuan Duata chu mak tak maiin a tlan chhuak thut mai a, a riahpui Mizo pahnihte chuan an va zawng a. Auditorium atanga hla vak lo, Upa Lalhmunlian te kawmthlang kawngpui sirah hmeichhe aw rawl chiah chiah hian mipa si kha a lo tap a, chutih lai chuan hmar veng lama mihlim Upa si Peter leh Tual Upa si Lalthianghlima leh an thian thenkhat te chu an zuk pun a, anni chu zan dar kua velah rawn kalin an man bet a, mi pali pawhin An man hneh mang lo niin an sawi a, chumi hnuah an han tawngtai a, eng emaw chen hnuah chuan a zia awm ta deuh. Chumi hnu dar sawm velah chuan Upa Si Petera te ho chuan mihlim rual te chu auditorium chhungah va kalin tawngtaina te an va neih tir a, an haw leh ta a ni. Auditorium a riak Mizo pathum te pawh chu an riak zui ngam ta lo va, Hmar venga tual upa Silal Thianghlima te inah an riak ta daih a, thaw leh ni September ni khat khan an hnathawh tur an zawh tawh bawk avangin Aizawl lam panin an haw leh ta a ni. Chawlhni zing dar thum velah Auditorium a chawkidar riak chuan he ramhuai hian thawm a rawn nei leh a, Mizo tawngin Khawnge Mama te khan awm a rawn ti niin a sawi a. He chawkidar pawh hi zawhfiah theihin a la awm a ni. Auditorium a riak ve thin vai ho sawi danin he auditorium ah hian tu an nih hriat loh mipa feet li vel pahnih leh hmeichhia feet riat vela sang an hmu thin niin an sawi a. Concrete bang chhah takah pawh an kal tlang zel mai niin an sawi. A chang chuan kut ringawt te hian an mu lai chu a rawn ban zuau zuau thin a, zan tam tak chu thla bar takin mu mang lovin an awm thin niin an sawi a. He auditorium a an chhawr vai pakhat sawi dan chuan zan eng emaw zat chu tuboh leh chhehni hmanga auditorium chung ceiling rel chhut rik thawm an hre thin a. Heta Mizo leh vai riak ten thil an sawi inang leh mak deuh bawk chu zan tir lama current eng tha vek te hi zan rei lamah chuan thim loh leh a bulb hi a puak leh pawp thin a, a tuk zingah a tha leh vek thin bawk si a, chhun lama solar solar light an charge full sa eng tha tak mai te hi zan lamah chuan a eng che che thei chauh zel niin an sawi. Tlangkawmna, Serchhip Field Number One Auditorium sak meka thil thleng hi vai chauh ni lo, a hmun a riak meh Mizo ngei pawhin an hmuh leh an hriat a nih avang hian thu tak khuka khukpui loh hleih theih pawh a ni bik lo va, a hmuh leh hria nia insawi ngei te pawh an la awm a, chuvang chuan hetiang a sawi neuh neuh awm takah hi chuan Auditorium a thawm awm fo mai hi eng nge nih tih te, Ramhuai anga an hmuh hi eng nge nih tih te, power supply zan tir lam thlenga tha thin, zan rei lama tha lo tlat zel te, a tuk zinga lo tha leh tlat si thin hi eng nge chhan tih te, misual awm her thil tih a lo ni reng mai em tih te hi thuneitu lam ten finfiah thuai thei sela thil tha tak a ni ngei ang. He thil thleng chungchang hi a tak tak a ni a, kum rei tak kal ta an post tawh kum sanghnih sawmpariat chho vel ami kha a ni a, ka rawn thar thawh ve leh a ni e. Ka thil tawn mak, He thil hi keimah tawn ngei a ni a, kum sanghnih 16 November thla tir a ni a, nupui ka neih thar hlim a ni. Ka nupui nen chuan ka pute te khuaah chuan Christmas hmang turin kan zin dun a, ka pute chu a bike in a accident avangin damdawi inah a awm a, ka pite inah chu naute nei hlim a ni bawk nen an chhang chhe ve hle mai a. An khua chu kan thleng a, kan thlen zanah chuan kan chauh em avangin kan mu hma hle a, thawm pawh engmah kan hre lo va, a tukah khua te han var a. Ka pute te chu an chhangchhiat avang chuan tih tur awm ang ang chu kan tihpui a, hun te pawh kal zel a, tlai rawn ni a chaw kan ei kham a. Burma chu Mizoram angin current an nei tha lo va, zan dar ruk atangin dar kua chauh a awm thei a, dar kua chu a ri tep tawh bawk nen mutna kan siam a, TV en tur a awm bawk si lo, a reh tha duh khawp mai. Kan nu nen chuan mu turin kan inbuatsaih a, kan mut hma hretah chuan a ruk a hlauhna ka nei ta. Mahse thawm leh ramhuai emaw thla tih vel engmah ka ka hmuhin ka hre bawk si lo. Mahse ka awm chu a nuam lo va, kan mu ta a ni. Kan muhil dawn tihah hian Kan mutna zawn kan lu chungah hian thil ri hi kan hria, engmah ni lovang ka ti a, mutthilh chu kan tum leh a, mahse thawm chu a rawn awm leh a. Phone chu a hmanga dari chawt ri te leh lehkhabu remfel ri te, pen dah khawm ri te chu kan hria, nuam lo chu kan ti ru riau mai a, engah mah kan ngai duh lo lui mai mai a ni. Ka nupui kuah chung chuan ka muhil leh mai a, zanlai dar 12 vel a ni tawh awm e. Tuemaw hian ka nakah hian min rawn sik ta tlat mai le. Ka hlau lutuk chu thlasik zan e tilo chuan ka thlan nasa ang reng khawp mai a. Kan nu chu ka kai tho va, min siktu kha nangmah em ni tiin ka zawt a, mahse ni chu lo ni lo va, a lo muhil tui tawh bawk si a. Ka hlau lutuk chuan zan laiah chuan mutna sawn chu ka rawt a, ka piteite bul lamah chuan insawn ka duh ni. Naute an nei hlim nen kan chep dawn bawk si a, naupang bulah mut kan tum leh a, kan leng chuang lo. An inkha te ve hrim hrim a, chep chung chung chuan kan inhnawh lui ve bawk. Kan mut thil dawnah chuan kan mutna hmasa mi tu emaw mu hi ka hmu a, ka hlau ang reng khawp mai. Zing lam dar thum leh minute 45 ni tawh ka va enfiah lah chuan va enfiah lah chu ka ngam bik si lo. Mahse, mipa lawm ka nih tiin ka huaisenna zawng zawng ka sawm khawm a, ka va fiah ta a ni. Hmai nei lo hi a lo mu chu niin ka khur dar dar mai a, ka au thawmah chuan Ka pitei te ho leh ka pu te ho pawh chu an rawn harh a, mahse, engtik laiin nge bo pawh ka hre lo, hmuh zui tur chu a lo awm tawh miah lo mai nih chu. Hemi khua kan awm chhung hian thil mak leh han hlauh tur em em erawh kan tawn chhunzawm tawh chuang lo a ni. Khawnvar tui hrang, bai, Cloud-D Excalibur. Thawm ak tak tak hi chu a tam a, mahse he thawm hi chuan min ti tlan chhe ve chiang khawp mai. Nikum July thla vel kha a ni a, kan college kalna khua Lembuchera ah chuan zan leng turin kan chhuak leh ta. Kan len luhna berin Mami kan tih mai te chu kawngpui atanga pengin ngaw hmun kawng te reuh te kal tlang a ngai reuh a, street light a awm loh vangin lighter a eng thei hmangin Chumi ring chuan kan kal mai thin a, chumi zan ka leng tur kawng chan ve vel ka thleng tih ah chuan Ka hnung mai hnai lutuk atang chuan thaw pe hruk ang hian min rawn thawk khum alawm le. Ka phu chiang lutuk chu ka ding chat ringawt. Han tlan chhiat ngaihna pawh ka hre lo va, ka lighter eng nen chuan thih leh thih tiin ka hawi let a, engmah ka hmu lo. Ka sir vela ngaw thing hnai vai vel kan chhun kual pawn eng thawm mah chu ka hre ta chuang lo va. Tichuan, ngaihṭha lo tak chung chuan ka len tumnaah chuan chak mang khengin ka tlan ta a ni. Mahnia chulai hmun han pal tlang leh ka hre vang chuan ka thiante chu min hruai turin ka phone ta ringawt mai a. A tuk zanah chuan mahni chuan ngam tawh hek lo le. Ka thianpa nen fiah tum ru deuh chungin luhlul kan chhuah a, a ngaiah bawk chuan kan han leng leh a ni. Kan kal lamah chuan thawm engmah kan hre lo. Zan dar kua leh a chan ve vel ni tain ka hria. Kan haw lam chu a hma zawkah ka kal a, ka thianpa in ka hnung chiah a min zui a. A hma zana thawm ka hriatna zawn kan thleng chiah tihah chuan hmeichhe aw tih hai rual lo hian ka hnunga ka thianpa kal nen kan inkar tak maiah chuan min rawn rum khum ta lo mawle. Engtin nge kawngpui kan tlan thlen thlak pawh ka hre lo va. Kawngpui kan thlen a, kan han hahchawlh deuh hnuah chuan fiah ve ngei tha kan ti ta a ni. Lighter eng thei nen chuan ngaih tha lo tak chung chuan kan chho leh ta. Thui vak lo kan thlen chuan kan thawm hriatna thlang deuh mang hmunah chuan eng mak deuh mai hi kan hmu a, kan pan ta a ni. Kan pan lai chuan eng chu a ngai reng a awm a, mahse a awmna nia kan hriat kan han thlen chuan a bo daih zuk nia. Kan han ding ren rawn a, chutah le khawi atang rawn chhuak nge pawh hriat loh khawn var tui rim hian kan awmna zawng zawng chu a rawn khah ta. Ka thianpa chuan thil pangngai lo a ni tlat mai, kalsawn vat ang a tih avang chuan bak lengin kan tlan haw ta a ni. A tuk leh ah khua mipui thenkhat ka nu ten an sawi an hriat chu a hma karin thawm kan hriatna hmunah khan nu pakhat khawn var tui hmangin a lo inhal hlum a ni awm e. Ka pute thil tawn bai Lalfakzuala chhak chhuak. He school hi thlanmual bula awm a ni a, veng mawng intlem te awmna hmuna awm a ni. Kan pian ve hma sangha zakua sawmriat parukah khan he sikul hi sak tan a ni a, an sak zawh hmain a satute zinga mi pakhat chu a inawk hlum a, a inawhhlum hnu ni thum vel atang chuan thawm an hre tan ta. School bula inluahtute chuan zan tin thawm an hre thin a, an va fiah lah chuan hmuh tur chu a awm ngai si lo. A inawhlum a inawhhlum hnu thla khat velah chuan school bula mahnia inluah chu a thi ve leh a. A thih dan erawh tuman an hre lo va, an sawi danah chuan a inbul velah chuan thil rim chhe deuh hi an hria a, a inah chuan luh an tum a, mahse chhung lamah a inkalh a, kawngka chu an han kar chhia a, inneitupa chu a lo thi daih tawh lo ni, a ruang chu a lo rim chhe tawh hle mai a, chuta tang chuan thla chu an hmu tan ta a ni. He school ah hian study camp an nei thin a, ka pute te luh hun lai a ni. A sawi dan chuan zan mut tawh hnuah hian a rawn inlar thin a, kan hmuh hmasak ber chuan zan dar 11 vel a ni. Ka thianpa pakhat nen lehkha kan la zir a, midang chu an mu tawh hlawm. Lehkha kan zir lai chuan tukverh ah hian ka dak chhuak a, ka hawi let leh chiah chu ka hmaah hian a rawn ding. Ka thianpa hi Mahni tawka intihuai ve tak a ni a, a hmu ve chiah chu a tlu tawp mai a, ni khaw hre lovin a awm zui ta nghal a ni. Ka hlau lutuk chu ka maimit chhing tawp a, ka rilruin ka tawngtai a, kan meng leh chiah chu a hma ai hnai zawkah hian a lo ding a. Ka hlau chu ni khaw hre lovin ka awm ve ta nghal. Ka harh leh chuan kan zirtirtute chuan min lo din hual a, thil thleng chungchang min zawh chuan engkim chu kan hrilh. Min awisak duh lo, thin chu a rim duh khawp mai. A tuk zan lamah pawh chuan hmeichhe ho mutna lamah chuan a kal ve ni ngei ang. Hmeichhe ho mangang au thawm chuan min ti harh a, kan riahna kawngka chu an rawn chum dawt dawt mai a, kan han hawn sak chiah mai chu Tumah tap lo an awm lo va, an hlau lutuk chu tawng pawh an tawng thei hlawm lo va, khami zan kha chu kan tlaivar chiang khawp mai, tumah an muhil thei lo va. A tuk zingah chuan zirtirtute chu an hrilh a, hmutu chu an tam em avangin an awi ve ta hlawm a ni. School chhung hmun tinah chuan pastor an tawngtai tir a, a dawi zual deuh te chu inah an haw ta hlawm. Zan thum vel chu tui takin kan mu ve thei ta. Mahse zan lihnaah chuan kan hmu leh ta. Zan dar 11 leh a chanve bawr vel a ni awm e. Kan mutna room chhungah chuan pen thawm kan hria. Ka puan chu ka ti awng a, ka han bih a. Ka bih chu tih hria ni ang chu, a pen chu tawp chat mai a. A ding a, min lo en reng a. Ka hlau lutuk chu ka puan chuan ka inkhuh nghal a, darkar chanve zet chu ka inkhuh ang. A kal bo ka rin tawh avangin ka bih thla leh a. Ka puan awng karah chuan min lo bih ve niin a mit te chu tung vek mai a, ka hlau lutuk chu ka au ta chiam mai a. Ka thiante chu an rawn harh a, Anni pawh chuan an lo hmu ve reng niin khami zanah bawk khan kan zirtirtu pawhin a lo hmu ve a. A sawi danah chuan zung turin a tho va, mutna atang khan a rawn chhuak a, thlanmual lam panin a kal a ti ve bawk a, a tuk zan lamah chuan tumah an riak ngam ta lo va ni. Tun thleng hian school a riak te chuan thawm an la hre thin a, mahse amah tak erawh chu hmuh tur a awm ngai chuang lo va ni awm e. Thla hrang emaw ramhuai a nih loh chuan eng nge ni ta ang le? Khaw pakhatah hian a khaw hming hi chu tarlang lo mai ila, waiting shed sa turin ka pute chuan contract a hmu ve hlauh mai a. Chu in sa tur chuan mistiri pahnih leh midang panga kan vain pasarih chu kan va kal ta. Kan cham chen tur kan hriat mai lo vangin Mi in luah mai ila kan ti a, tlai lama thleng ka nia vang leh hmelhriat kan neih vak lo vangin ka pute hmelhriat te inah chuan kan lut ta vek a, in luah tur chu kan hmu mai si lo. Mi ina awm reng chu a inthlahrun awm ve bawk si a, in luah tur chu kan han zawng a, inruak pakhat chu kan hmu ta hlauh mai a, a neitute chu kan vep be ta vat a, lo rem takah chuan tlai lamah luah hman tur chuan kan bungrua neih ang ang chu kan thiar lut ve ta a ni. Zanah chuan kan hlim tlang ve dar dar khawp mai a, guitar kan keng bawk a, a then an lo zai bawk a, kan mistiri pakhat chuan riah buk sual zan a ni si a, i mu mai ang u hmiang a ti a kan mu ta a ni. Midang chu an muhil vek tawh a, kan mut atangin darkar khat vel a liam tawh ang tih ah chuan zung turin ka va chhuak a, pawnah chuan mi pakhat hi a lo ding reng mai a, a thim deuh vang chuan a hmel chu ka hmu chiang thei lo va, ka va hmuh vek leh ah chuan muang changin a kalsawn ve mai bawk, ka zung zo chu ka lut a, ka va mu ve leh mai a, hlauhthawn lamah pawh ka lo ngaihtuah lem lo, tui tak chuan ka muhil zankhua ve ta tho a ni. A tukah chuan an khaw mite titi ka hriat danin he in lo luah hmasa tu an pa ber chu accident in a lo thi tawh lo ni. Zana ka hmuh kha ka hlau leh hnuhnawh hle mai a, midang hnenah chuan ka sawi ta nghe nghe. Mi leng haw tlai deuh an nih chu an ti liam ve mai a, zanah chuan kan han mu leh a, bedroom chhuatah chuan kan mu tlar put mai a, eng eng emaw sawiin kan titi mai mai a. Chutih lai chuan inchhungah chuan thil tla ri dawt mai ka hre ta, current kan on a, bedroom atang chuan kan chhuak phei a, kan han en chuan mihring lu tiat vel lung chu a lo let reng mai le, thisen tam tak a lo kai bawk a, khawi atanga rawn tla nge tih kan hre thei reng reng lo mai, pawnah chuan kan paih chhuak a, kan mut leh hnu rei vak loah chuan mihring na tuar thi mai tur rum riang hi kan hre leh ta. Midang ka va en vat a, an lo la muhil bik lo va, kan hlau tawh khawp mai. Minute hnih hnu velah chuan a reh leh ta, mak kan tih thu chu kan sawi sap sap mai hlawm. Zan dar hnih a pel tawh tihah chuan midang pali chu an muhil leh ta mai a, pathum kan muhil lo va, thawm chu kan hre leh ta tlat mai. Chhuatah chuan thawm dim taka kal ri kan hria, bedroom atangin kan chhuak ngam tawh reng reng lo. Bedroom kawngkhar chu a rawn inpawt ri ta dawt dawt mai le, midang pawh an rawn harh ve ta. Kan zinga upa ber chuan tungei nih engei duh a a va ti a, a reh leh ta mai a, chumi zan chu kan muhil ta miah lo a ni. A tukah chuan thil awm dan chu kan hrethiam a, insawn mai dawnin inruak dang chu a awm mai bawk si lo. Zan mut hun chu kan hup phurh tlang hle tawh. Mahse dan rual lo chuan khua chu a rawn thim leh ta. A hma zanah kan muhil mang bawk si lo va, chhunah hna kan thawk bawk si nen mut chu a chhuak duh ngei mai. Huphurh tak chung chuan kan mu leh ta a ni. Mahse chumi zan chuan thawm engmah hre lo chuan kan mu zan khua ve ta hlauh mai a, kan taksa chau leh mut chhuak lutuk chuan min hneh viau te pawh a ni mahna le. A tuk zanah chuan kua leh chanve velah kan mu leh a, khawpui chu ri dur dur mai a, ruai erawh sur lem lo, ka rian ta thim bawk nen thawm hre lo chuan kan muhil leh ta mai a. Mahse he thla hian min kalsan mai lo tih chu zing lam dar khat leh chanve velah chuan a chiang leh ta. Ka thangharh chuan thil eng emaw chuan ka malpui zawnah chuan min lo delh bet tlat tih ka hria. Nasa vak lovin kan chet deuh va, a la awm reng avang chuan kan talna deuh va, min delhtu chu a kal sawn a. Kan mutna sirah chuan mihring ni awm tak kal chho hi ka hmu ta. A thim em avang chuan ka hmu chiang thei lo va, ka bula mi chu ka va nghawk harh lui ta a ni. Ruah chu a tla cherh cherh bawk a, kawl chu a phe zuai zuai bawk. Ka thil hmuh chu a ding ta tlat mai le, a che zauh zauh bawk a, a thaw ri deuh hruih hruih mai bawk. Ka inkhuh nghal daih a, reilo te ah ka bula mi chu a rawn rak ta thawt mai le. Ka inhawng nghal a, midang pawh an rawn harh nghal a, ka ke zawnah chuan hmel chhe tak mai. Puan chhe deuh sin hi a lo nui vur vur mai tih chu kawl phe zuai zuai ah chuan a rawn lang thei a, a lu chu a ti kun zauh zauh bawk. Engmah zawng a sawi lem lo, kan upa ber chuan intipa changin thlarau i nih chuan min kalsan rawh, tunah min chhuahsan nghal rawh a ti a, rei vak lo ah chuan a bo ve ta mai bawk. Kan khur tlaivar a ni ber e. A tukah chuan kan hlauh em avangin Ka pute hnenah chuan kei chu ka awm ngam tawh lo, ka haw dawn ka ti a. Kan zinga pakhat pawh chuan a lo ti ve bawk. Kan haw ta daih a, a hnuah ka pute te an rawn haw hnuah chuan kan lo zawt leh a, thawm an hriat ngai tawh lo thu min hrilh ve mai a, kan awi chiah chuang lo a ni. Puk te palian. Sangha hmana len den hrat tak ka ni a, a sur a sa hnuaiah pawh ka thulh ngai lo. Kei aia len deng rang an tam kher lo vang Mizoramah hian. Tlai khat chu ka thianpa Hutea'n len den puiah min sawm a, ka lo phur khawp mai. Zan dar sarih velah insiamin lui chu kan pan ta ni. Khua atang hian tuipui hi a hla teh chiam lo va. Kal chak deuh chu minute 35 velah kan thleng tlangpui anga ngaih a ni a, tichuan le kan len denna tur hmun chu kan thleng a, a reh thiap mai a, len deng dang reng hmuh tur an awm lo va, van lam han in ila khawdawr mup bak hmuh tur chu awm lo bawk, tichuan light nen len chu kan deng tan ta, mahse rinai daihin sangha man tur chu a awm lo tluk a ni, an vang kher mai a. Kg chanve kan la man tling lo mai thei a, chawlhna hmun nuam deuhah kan chawl a, meizial kan zu a, sangha van thu te kan sawi lai chuan kan chawlhna chhak atang chuan lung lian zet mai pa pawm tiat vel tur chu kan awmna bula luiah chuan a rawn vawm luh ang mai hian a thlawk lut a ni ber mai a, a ri bur mai a kan phu chiang ngei mai le. Ka thianpa chuan tho la tlan nghal ang tih leh kan tho va, kan tlan nghal ta vang vang mai ni. In kan thlen chuan kei ai mahin ka thianpa chu lo hlau va, a chhan pawh kha lung lo vawmtu kha mit ngei a hmuh vang a ni. A sawi dan chuan lungtuiah vawm luh a nih rual khan kan piah lawka thingkung kar atang khan palian zet mai, thinrim hmel zet maia kan lam rawn hawi chu a lo awm a, a rapthlak tak zet a ni. A rawn then deuh pur mai a. A chil thli te kha a tam tak zet a, ka hlau lutuk a ka khur zawih zawih mai. Tho la tlan ang ka ti thei hram a ni kha tiin min hrilh ta a ni.